Le hei vawinia kan hotuten ruahmanna fel tak siamin Good Friday sermon te nei thei turin hun te min han siam sak ve a. Zoram ah mai ni lo ram pumah Covid 19 hrileng avangin harsatna kan tawk mek a. Chulai karah chuan India ram pumah pawh lockdown kalpui mek a nih lai karah Kohhran hote biakbuk maicham pawh lawi thei loin kan awm mek a. Chumi ni vang chuan kan hotuten ruahmanna fel tak siamin Good Friday Programme te Kohhran te nawlpui anga kan hman theih loh vangin thusawina hun bik an siam a chungah chuan Kohhran hote kan hotuten hun tha tak mai min han siam sak ve a, ka lawm hle mai an chungah pawh lawmthu kan sawi hmasa a ni. Engpawh ni se Pathian thu an chhiar anga Good Friday Sermon A ni takna a kan thusawi tur hi a Good Friday viau lo kan ti mai thei a, amarawh chu kan Pathian thu ina min zirtir a tum hi kawng khat leka han tarlan ve kan duh a, vawiinneia chu chu han sawi kan tum dawn a ni. Pathian thu hmun khatah ka chhiar ang a, Pathian thu dang tam tak chhiar tur Chhiar duh ka nei a, amarawh chu Pathian thusawi naah a chawpin kan sawi lang tel chho zel mai turah ngai ila a tha zawk mai awm e. Engpawh ni se Pathian thu kan chhiar ange. Philippi bunghnih changa atangin He rilru Krista Isua pawha awm bawk kha nangmahni ah awm rawh se. Ani zawngin Pathian anga awm a, Pathian tluka awm chu thil thlak hlelh hleih theihah a ruat lo va. Mihringte anga lo piangin bawi angah a insiam a, amah leh amah a intitlawm ta zawk a. Tin, mihring anga lo awmin a inngaitlawm a, thi khawp hial a thu zawmin a lo awm ta a, Kraws a thihna ngei chu ti a. Tin, chanchin tha Luka ziak Bung 23 chang 39 tang hian kan lo chhiar ve leh ang e. Tin an misual khai pakhat chuan Isua a hau va, Krista chu i ni lo vem ni? In tidam la, keini pawh min tidam ta che, a ti a. Nimahsela pakhat chuan chhan pahin a zilh hau va, Pathian meuh pawh i hlau na nge? Thuhmun rengin an hrem che hi. Keini zawng hrem zia reng kan ni, kan thil tih man chauh hmu kan nih hi. He mi hi zawng eng mah a ti sual si lo, a ti a. Tin, Isu, i ram i thlen hunah mi hre reng ang che, a ti a. Tin, ani chuan a hnenah, Tih tak mevin, tih tak mevin ka hrilh a che. Vawiinah hian ka hnenah Paradis-ah i chawl ve ang, a ti a. Levaini-ah hian Good Friday Kristian ten kan hman thin. Lal Isua Krista kan tan na a tawrhna, tlawmna nun tawp lova Kraws-a thihna a rawn thlanna. Nang leh kei atana tuartu Lal Isua Krista chu dawta sual tinrenga an hek lai pawh khan A thiam thu reng a sawi thei lo va. Lei leh van siamtu engkim siamtu chuan mahni intidam thei lovin nang leh kei avangin Kraws-ah a thi a ni tih kan hria a. Vawinia hian Lal Isua Krista thihna chu a tawrhna ram chu kan hriat reng theihna turin Kristian ten Good Friday kan lo hmang thin a. Vawinia pawh hian chu hun chu Kristian ten kan hmang chho leh mek dawn a, amaherawh chu Zoram ah erawh chuan Covid 19 boruak avangin Kohhran tam tak te chuan maicham pawh luah theih loin hun kan hmang mek a, mahni in leh lovah te urhsun takin thenkhat te chuan he hun hi kan hmang ang a. Fianrial tawngtaina te nen, chung inkhawmna te nen kan thei ang tawk tawkin Good Friday hi kan hmang ve hlawmin kan ring a. Chutah chuan ka rilru a lo awm lian deuh mai pakhat chu. Good Friday kan hman apiang mai hian ringtu tena kan intih hmuh leh kan inkawh hmuh thin nia ka hriat pakhat chu Lal Isua Krista kan tana a tawrhna ram hi a ni a. Kraws-ah chuan Lal Isua Kristan kan tana tuar ngei mai a, kan tana thi a. Tichuan Kraws kawng a zawhna kawngah pawh hrehawm tinreng tuarin, hling lukhum khum tirin, amah an khen beh ngei, an khen behna tur ngei mai Kraws rit tak mai put tirin Kalvari tlang a pan a ni tih kan hria a. A taksa ah te chuan hliam a tuar nasa em em mai bawk a. Hliampui tuarin hliang lukhum khumin amah an khen behna tur Kraws puiin Kalvari tlang a pan a. Hrehawm ti em emin tui hal dang charin a awm a. Chu Lal Isua Krista kan tana hrehawm a tawrhna, a kan tana a thihna rama chu vawinia hian mi tam takin kan thlir ang a. Lal Isua Krista kan tana a tawrhna avangin tam tak chu kan mittui a tla ang a. Rinna mitin Kalvari tlang kan thlir ang a, Thlaravin Kalvari tlangah kan leng kan ti ang a, Lal Isua Krista kan chhui ang a. Lal Isua Krista kan tana thi a chu keimah avang a ni tih hre reng mah ila, Lal Isua a thihna a. Lal Isua Kristan a min hriat tir thil tum pawimawh tak mai, Krista rilru. Bible chang kan chhiar angin, He rilru Krista Isua pawh awm bawk kha nangmahni a awm rawh se, a ti a. Chuta Krista rilru pawimawh em em mai. Lal Isua Krista khawvela a rawn kal chhan mai piah lama mihringte hnena hriat tir a tum, a mite hnena hriat tir a tum thil pawimawh tak mai pakhat kan hriat thelh fo thin. Vawinia hian chu chu sawi kan tum a, kan sawi chhuak fiah zo lovang tih ka hlau hle mai. Lal Isua Krista tawrhna ram kan thlir avangin kan mittui a tla a, kan lung a chhia a. Mahse vawinia hian mittui tla chungin Lal Isua kan lo kheng bet ve reng mai ang tih te hi van hlauhawm em? Lal Isua Krista kan tana thi ti reng si hian, lungchhe tak chung si hian Lal Isua Krista hi kan lo kheng bet ve reng thei a ni tih hi vawinia kan sawi lang tel duh a ni. Tichuan kan thutumah lut dawn ta ila, Krista rilru, Chu Krista rilru chu eng nge ni kan tih chuan a tawi zawngin Luka bung sawmpa kua chang sawm kan chhiar chuan kan hmu a. Lal Isua khawvela lenlai ni ah khan Zakaia hnenah Lal Isuan ti hian a sawi a, Mihring fapa hi boral te zawnga chhandam turin khawvelah hian a lo kal a ni reng a ni tiin a sawi a. Boral te zawnga chhandam hna thawh chu Lal Isua Krista thil tum Pathian rilru a lo ni ta a. Pathian hnathawh, Pathian tih tur, Lal Isua Kristan a hnathawh tur pawimawh tak mai a kawng rawn zawh tur chu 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 a lo ni ta a ni. Boral te zunga chhandam tura lo kal a nih thu chiang takin kan hmu a. Laiah hian boral te han tih laia hi ziaktu pakhat chuan boral tih hi mi bo tiin a sawi a, a sawi fiah riauin ka hria a. Tute nge boral te chu? Tute nge mi bo a rawn zawn chhuah tur chu? Kan tih chuan, Pathian lak atanga mi hrang nihna lo chang tawh Adama bawhchhiatna ina a hrin te an ni a. Chu chu Rom bunga chang 12 kan chhiar chuan kan hmu a. Rom bunga chang 12 ah chuan, Chutichuan mi pakhat avangin khawvelah sual a lut a, sual avangin thihna a lut bawk a. Chutiang bawkin mi zawng zawngin thil an lo tihsual avangin thihna in mi zawng zawng a fan chhuak ta a tih kan hmu. Chumi ni avang chuan Adama bawhchhiatna ina a hrin khawvel mite chu mi bo kan lo ni a, boralna ka liam mai tur Pathian nena in mi hran tawh kan lo ni. Chumi ni vang chuan Pathian nena kan inmihran tawhna ram ata min rawn hruai chhuah a, min chhandam leh hi Pathian thil tum pawimawh tak mai a ni tih hi kan sawi hmasa duh a. Chutichuan Lal Isua Krista chhandamna kan awm theihna tur atana khawvela a lo kal lehna ah chuan chhandamna hna a rawn thawhna kawngah hian Thil tam tak zirtir min nei a. He chhandamna kalkawng, kan tana kawng a lo sialna ah hian thil pawimawh tak mai min hriattir a tum. Kan hriat thelh fo si a awm a. Chu chu vawinia hian han sawi kan han tum tak lai chu a ni. Chu chu enge kan tih chuan Luka bung 23 kan chhiarah khan kan hmu a. Kraws-ah Lal Isua Krista khenbeh a nih rual khan mi pahnih Kraws-ah khenbeh an ni a. Chuta pakhat zawk chuan Lal Isua Krista kha ti hian a ti a, Krista chu i ni lo vem ni? In ti dam la keini pawh min ti dam ta che, a ti a. Krista chu i ni lo vem ni? Isua kha a ti el a ni. Tichuan pakhat zawk chuan engtin nge a chhan kan tih chuan Pathian meuh pawi hlau na nge thuhmun rengin an hrem che hi a ti ta a ni. Chuvang chuan vawinia hian Lal Isua Kristan chhandamna kawng min rawn buatsaih sakah min hriattir a tum pawimawh tak mai pakhat chu Lal Isua Krista chu Pathian a ni tih hi min hriattir a tum pawimawh tak mai chu a lo ni ta a. Nimahsela vawinia hian Lal Isua Krista hi Pathian tak a ni tih pawm thei tlat lo hi kan la awm ta fo mai lai hi pawi em em mai a. Khawvela Lal Isua Krista a leng lai nia pawh khan Messia Krista a ni tih inhriat tum hle mahsela amah pawm duh tlat lo tam tak an awm a, amah haider lui tlat mi tam tak an awm bawk a ni. Chutah chuan Johana bungriat chang 24 kan chhiar chuan kan hmu a, Lal Isua Krista chuan Judate hnenah chuan, A ni chu ka ni tih in awi loh chuan insual nei rengin in thi mawl ang, a ti a. A ni a tih chu tunge kan tih chuan? Mosia hnenah Pathian inpuanna, Exodus bungthum chang 14 kan chhiar chuan, Israel fate hruai chhuak tura Pathianin Mosia a tilh dawn laiah khan, Awm a ka ni tiin a inpuang a. Chu chu bungruk chang rukah kan chhiar chuan kan hmu leh a, Jehova a nih thu chiang takin kan hmu. Chutin i si chuan Jehova ka ni intitu Lal Isua Krista kha Juda te hnenah a ni chu ka ni tiin awi loh chuan insual nei rengin in thi ang ti tawp mai a. Chuvan chuan vawinia hian Lal Isua Krista hi Pathian tak a ni tih kan pawm theih lohna hi sual nei reng chunga thihna a ni tih hi kan hriat a pawimawh tlat mai a ni. Jona bungriat vek kan chhiar chuan kan hmuh a chang 19 ah Farisai te ngei pawh khan Lal Isua Krista kha an Pathian Messia Krista lo kal tura kha a ni tih kha an pawm thei tlat lo va. Juda te hian an Pathian Messia Krista lo kal tura chu ropui tak thil tih theihna nena khawvela lo lang tura an beisei lai khan an beisei loh lamah tlawm taka Lal Isua Krista a rawn lan tak avang khan an pawm thei lo va, Messia a ni tih kha an ring thei tlat lo. Chutah chuan Farisai te pawn Lal Isua Krista hnenah khan zawhna an zawt a, I pa khawiah nge? tiin zawhna an pe a. Mahse Lal Isua chuan, Nangnin kei min hre lo, ka Pa pawh in hre lo. Kei mi hria chuan ka Pa pawh in hria ang, a ti nih chu. Amah ah khan Pa nihna famkim chu a awm reng a. Kolosa bunghnih changkua kan chhiar chuan kan hmu a, amah ah chuan Pathian famkimna tinreng chu taksa neiin a awm si a, a ti nih chu. Lalpa fakin awm rawh se. Chuvang chuan vawinia hian Lal Isua Krista khawvela a len lai ni ah pawh Amah Isua Krista hmu reng chunga pa dang hmuh tum tlat na kha ani chu ka ni tih in awi loh chuan in sual nei rengin in thi ang tih avangin sual nei reng a thihna a nih chu. Chuvan chuan vawinia hian Lal Isua Krista chu Pathian tak a ni a, amah lo pa dang an awm chuang lo a ni tih hi kan hriat a pawimawh em em a. Vawinia hian Lal Isua Krista pawm duh lohna hi sual lian tak a ni. Good Friday kan hman mek a, kan tana tuartu, kan tana Kraws-a thihna hial tuara Kraws-a thihna rawn thlang ta Lal Isua Krista kan tana tuartu hi Pathian tak a ni tih kan hriat a pawimawh a. Nimahsela amah ah chuan Pathian famkimna tinreng chu taksa neiin a awm ti a Kolosa bung hnih kan chhiar a kan hmuh ang khan Amah a Pathian famkimna awm reng taksa nei zawka chu, chu taksa chu Kraws-a khenbeh a ni mai zawk a ni tih hi kan hriat a pawimawh a ni. Tichuan Johana bungli kan chhiar chuan kan hmu a, Lal Isua Krista khawvela a len lai ni ah khan Samari ram an chhun pelh dawn a, zirtirte nen an kal a, an chau viau tawh a niang chu, sukar hmun an thlenin tuichhun chu a lo awm a, chutah chuan an chawl a. Chutan chawlh lai chuan Samari hmeichhia a lo kal a, Samari hmeichhia hnenah chuan tui in tur tel a Lisuan a lo dil a. Mahse Samari hmeichhia chuan mak a ti em em mai nang Juda mi i ni a, engti ti a tui in tur mi dil tak mai. Mahse Lal Isua'n a chhang a, tiang chuan Samari hmeichhia nen Lal Isua an inbia a, chu an inbiakna kal chho zelah chuan Samari hmeichhia chuan Messia Krista an tih a chu a lo la kal dawn, chu mi chu a lo kal hunah engkim min la hrilh ang a ti a. Lal Isua'n thil tam tak a sawi hnuah khan Samari hmeichhia chuan Messia Krista an tih a chu lo kal tur thu a sawi a. Chu mi chu a lo kal hunah engkim a hriatfiah tur thu pawh a sawi a ni. Nimahsela chutah chuan Johana bungli chang 26 kan chhiar chuan Isua'n a hnenah, Keimah a betu che hi amah chu ka ni asin, a ti a, Lalpa fakin awm rawh se. Lal Isua Krista Messia a ni tih an rin loh leh an awi lova kha, Samari hmeichhia hnenah chuan Messia Krista a ni tih inchiang takin a inpuang a. Chutichuan Samari hmeichhia chu khua a tlan lutin Messia Krista lo la kal tur an nghahhlelh em em an hmuh a kha a hmuh thu a va sawi a. Mipui tam tak an lo tlan khawm a. Isua Krista chu an hmu a, Messia Krista chu a takin an han hmu a. Kolosa bung hnih a kan chhiar a chhiar a kan hmuh ang khan, Amah chuan Pathian famkimna tinreng chu taksa neiin a awm si a, a ti a kha. Lal Isua Krista a Amah Pathian famkimna tinreng awm, Messia Krista nihna chu chiang takin an hmu a. John-a bungli chang 42 kan chhiar chung kan hmu a. Tunah zet chuan i thu i thusawi vanga ring kan ni ta lo. Keimahni ngeiin a thu kan hria a. He mi hi khawvel chhandamtu a ni ngei tih kan hre ta an ti nih chu Lalpa fakin awm rawh se. Chuvang chuan Lal Isua Krista hi Messia Krista a ni a, miten awi duh lo mah se, miten pawm duh lo mah se, a nihna dik tak hi khawvel mite hriattir hi Lal Isua Krista thil tum a ni a, Krista rilru pakhat pawimawh em em mai a ni tih hi Wayne-a kan sawi duh a ni. Juda ten chutiang ang chung pawh a Lal Isua Krista a inpuan a, an lal, an Messia, an hmuah an nghahhlelh em em a kha. A nihzia pawh inzep hauh lova a inpuan lai khan Juda kulmuk tak tak te chuan an pawm duh chuang lova, Lal Isua Krista kha a tlawm em avangin Pathian thu kan chhiarah pawh khan kan hmu a, mihringte anga lo piangin bawi anga a insiam a, amah leh amah a intitlawm ta zawk a, a ti a. Bawi nihna dinhmun a rawn chelh tak avang khan amah a miten khawvela a lo kal khan an lo lawm ta si lo. John-a bungkhat kan chhiar chuan kan hmu a. Changkua changsawmah, Ani chu khawvelah a awm, khawvel ama siam a ni, khawvelin amah a hre si lo, a ti nih chu Lal Isua chungchang sawina ah. Lal Isua Krista chu khawvelah a awm, khawvel siamtu pawh amah chu a ni, nimahsela khawvelin amah an hre lo, a ti nih chu. Engvangin nge Lal Isua Krista khawvelin a hriat loh kan tih chuan mihringte anga tlawm taka khawvela a lo awm tak avang khan Bawi nina dinhmun a rawn chelh bawk si a. Chuvang chuan Judate chuan an Pathian Messiah Krista a chu ropui tak thil ti theihna nena khawvel a lo lang tura an beisei laiah khan an rin lo piah lamah mihringte dinhmun ang lek chauh rawn luahin bawi dihna dinhmun a rawn chelh ta si a. Chuvang chuan an rin loh khana an beisei loh khana Isua Krista Messiah Pathian taka chu a lo lan tak avang khan Lal Isua Krista kha an Pathiana an pawm thei lo va, an chhuah chhal a, zawhna maksak tak tak te an zawt thin. Chumi a nih avang chuan Lal Isua Krista kha dawta hek a ni a. A thil tihsual loh pui tisual a puh a ni a, a tawngkam hmang te a Dik lo taka hek an tum a. Messiah Krista a nih thu a insawina tawngkam hmang ten Pilata hnenah te an hruai a. Chutah chuan Pilata pawn, Pilata ngei mai pawn Lal Isua Krista hi hmaichhanah a chhuah chhal a ni. Luka kan chhiar chuan kan hmu a Luka bung 23 chang thumah chang khat atangin kan chhiar ange. Tin pung ho zawng zawng chu an tho va, Isua chu Pilata hnenah an hruai ta a. Tin he mi hian kan chi te a ti khaw lo va, Kaisara hnenah chhiah chawi a khap ta a, Krista Lal. a intih kan hria e, tiin an hek ta a. Tin, Pilatan a hnenah, Judate lal i ni em? tiin a zawt a. Tin, ani chuan, Ni e, a ti a, a chhang a. Vawinia hian Lal Isua Krista kan tana tuartu, Kraws-a thihna khawp hial a thu zawm a tlawmna puan rawn sintu Lal Isua Krista kha kan lal a ni a. Lal Isua Krista a kha min chhandamtu a ni a. Vawiinah hian amah lo chu chhandamtu dang reng reng an awm lo va, amah lo chu lal dang reng reng kan nei lo. Vawiinniah hian Lal Isua Krista hi kan tana a tawrhna ni champa hun kan hman mek ah hian Lal Isua Krista hi lungchhe tak si hian mittui tla chung si hian kan lo kheng bet nawn leh ang tih hi a hlauhawm hle in ka hria. Vawinia hian Lal Isua Krista kheng bet tute kha tute nge an nih kan tih chuan Lal Isua Krista kha Lal a ni tih kan hria e. Lal Isua Krista kha Messia a ni tih a inpuan hnuah pua ring duh lo leh pawm lo tute khan an lal ah an pawm thei lo va, an Pathian takah an pawm thei lo va, Isua Krista kha an Messiah ah an pawm thei lo va, khang pawm thei lo tute khan Lal Isua Krista kha hekin Pilata hnenah thiam loh chantir turin an nawr a. Mahse Pilata chuan a thiam lohna engmah a hmuh loh thu a sawi hnuah pawh Isua Krista chu An lal a an pawm theih miau loh avangin an lal a an pawm theih loh a kha, an lal ni thei a an rin loh leh an beisei loh a kha, an lal anga a inchhal tlat si avang khan kheng bet turin an ti ta a. Kraws-ah kheng bet rawh, Kraws-ah kheng bet rawh. Lal Isua Krista chu a thiam lohna An hmuh miah lohna ah pawh thiam lo chantirin Kraws ah khenbeh a ni ta. Vawinia hian kan sawi duh lai tak mai a chu Lal Isua Krista khawvela a lo kalna ah hian boral te zawnga chhandam tur a lo kal a ni a. Chu boral te zawnga chhandam tur a lo kal a nihna he kawng a rawn sialna ah hian khawvel mite min hriattir a tum pawimawh em em mai chu Lal Isua Krista hian Pathian tak a nih zia hi khawvel mite min hmuh tir a min hriat tir a tum a ni tih hi kan hriat a pawimawh a. Chutah chuan Lal Isua Krista chu khawvela a rawn kal nai ni ah khan Pathian tak a ni tih in hriat tir a tum a, Pathian tak a nih zia te a inpuan mawlh mawlh chung lai pawh a amah pawm duh loh leh amah duh loh tu te khan Kraws ah an kheng bet a ni tih kan hria. Vawinia pawh hian Zoram khawvelah hian Lal Isua Krista kan tana a tawrhna ni champha hun kan hman mek ah hian kan tana Lal Isua Krista tawrhna ramte thlarau in Kalvari tlang kan va fang ang a, thlarau mitin kan va thlir ang a, Lal Isua Krista kan tana tawrhna ramte kan va fang chhuak ang a, kan lung a chhia ang a, kan thap ang a, kan mittui a tla ang a. Nimahsela Lal Isua Krista hi Pathian taka pawm duh leh chuang si lo hian a min tawrhna puina min tawrhsakna ramah hian kan mittui a tla ang a, chu ramah chuan kan luang ral leh ringawt mai ang tih hi ka hlau khawp mai. Lal Isua Krista Pathian tak a kan pawm leh chuan si lo chuan vawinia hian Lal Isua Krista kheng bet nawn tu mai mai chauh kan ni ang tih hi hlauhawm em em a ni. A tawp lam atanah chuan. Luka bung ni kan chhiarah khan kan hmu a. Kraws-ah Lal Isua Krista khenbeh a nih rual khan mi pahnih khenbeh ve an awm a. Chutah chuan khenbeh pakhat zawk chuan nichina kan sawi ang khan Krista chu i ni lo vem ni, in ti dam la kei ni pawh min ti dam ta che a ti a. Isua Krista kha Krista chu a ni na meuh mai, Messia Krista chu a ni a, Lal a ni. Mahse Kraws-ah khan engvangin nge Lal Isua Krista a intihdam theih loh? Engkim siamtu, lei leh van siamtu, thil tih theihna zawng zawng neitu a kha. Khawvel leh a len lai, Palestina ram dung leh vang a fan lai nia pawh damlote a hnenah an rawn hruai a, a ti dam a, zeng ten a hnen ata damna an chang a, bengngawng ten hriatna an lo nei a, mitdel ten mitvarna an hmu a. Mitthi te hial kaithotu, tidamtu Isua Krista chu Kraws-ah khenbeh a ni a. Kraws-a khaikan a nih lai khan, Krista chu i ni lo em ni? In tidam la keini pawh min tidam ve ta che. Engvangin nge Lal Isua Krista kha? Kha mi ah khan kha zawhna kha Lal Isua Kristan a chhan thei lo. Kha zawhna ah khan a Pathian nih zia Lal Isua Kristan engvangin nge kha mi hnenah khan a taka tihdamna a thlen tir loh kan tih chuan nang leh kei avangin Lal Isua Krista kha kan tan a thih a ngai a. Lal Isua Krista kha mahni intidamin Kraws ah khan lo thi ta lo seng chuan nang leh kei hian nunna kan nei dawn si lo va. Chuvang chuan hmangaihna avanga min tlan chhuak tura khawvel a lo kal. Van ropuina pawh thla lel zo lo a hmangaihna avanga leian chhe dawng ramah mihringte ang chauh mihringte ang chauh a lo piangin khawvelah Lal Isua a rawn lang a. Chutah chuan bawi nihna zawng zawng rawn kengin tlawmna puan a rawn sin a. Chu tlawmna puan a rawn sinna chuan Kraws a thihna thleng a rawn kalpui ta a nih chu. Lalpa fakin awm rawh se. Chu mi ramah chuan nang leh kei hian nunna kan chan ve theihna tur a nih avangin, nunna kan chan ve theihna turin Krista i ni lo vem ni in ti dam la, nang keini pawh min ti dam ve ta che tih zawhna hi Lal Isua'n a chhang thei lo a ni. Lal Isua Krista'n nang leh kei damna turin amah a inti dam thei lo a ni tih hi chiang takin kan hriat a pawimawh a. Vawinia Lal Isua Krista hi Pathian nung engkim ti thei a ni a, Kolosa bung hnih kan chhiar ang khan amah a Pathian famkimna tinreng taksa nei a awm a chu chu Pathian famkimna tinreng mai taksa nei a awm a, a taksa zawk a kha nang leh kei a mihring siam ten nunna kan chan ve theihna turin chu taksa thi thei taksa chu Kraws ah khen bein a lo awm a. Chuvang chuan Lal Isua Krista kha A Pathian famkimna ram atang chuan amah leh amah kha a intidam thei teh meuh ve. Mahse nang leh kei avangin nun kan nei theihna turin Lal Isua Krista kha a intidam thei lo va, chutah chuan Kraws a thihna kha a rawn thlang ta a ni tih hi kan hriat a pawimawh a. Chulaiah chuan kan sawi leh duh pakhat a chu, Kraws lehlam a khaikan pakhat zawk khan Isua Pathian a nih zia. Kha taksa a Pathian famkimna tinreng awm a kha chiang takin a rawn hmu a. Kraws a kai khan pakhat zawkin Lal Isua a rawn tih elna ah khan changin a zilh hau ta a. Pathian meuh pawh i hlau nange ang khat reng a hrem kan nih hi. Keini zawng hremzia reng kan ni kan thil tih man chauh hmu kan ni a ti nih chu. Helaia Kraws a an khen beh, Kraws a misual an khen beh an khai kan ve pa tawngkam hi vawiini ah hian zir tur pawimawh tak mai min hnutchhiah niin ka hria a, chu chu tawite in han tarlan tel kan duh a tawp a tawpna atana. Vawinia hian Lal Isua Krista thil tum pawimawh tak mai kan sawi a. Lal Isua Krista Pathian nihna famkim min rawn hriattir a tum a. Chu Pathian nihna famkim chuan mihring sual nih inhriatna min neihtir a. Mihring sual nih inhriatna chuan tlawmna ramah min hruai lut a. Chu tlawmna chuan pa ropuina min hmuhtir a, pa ang chhunga awm turin nunna min pe a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Chuvang chuan vawinia hian Kraws-a khaikan ve pakhat khan Pathian meuh pawi hlau na nge thuhmun reng an hrem che hi. Keini zawng hrem zia kan ni. Ama sualna kha a inhmu chiang em em. Ama tlin lohna kha a inhmu chiang em em a. Lal Isua Krista Pathian famkim taksa nei a awm reng. Ama taksa Pathian nihna famkim awm zawka chu chiang taka a han hmuh khan, kha Kalvari darthlalangah khan chu misual Kraws-a an khen beh chu amah leh amah chu a lo inhmu chhuak ta a. Chiang takin Lal Isua Krista Pathian famkim nihna darthlalang atang chuan ama nihna ram zawng zawng te rawn inmang chhuak ta in tlawmna puan a rawn sin ta a, Pathian a lo chawimawi ta a nih chu Lalpa fakin awm rawh se. Chu chu a ni, Lal Isua'n tih tak meuhin tih tak meuhin ka hrilh a che. Vawiinah hian ka hnenah Paradis ah i awm ve ang, a ti ta a ni. Chuvangin chuan vawiini-ah hian Zoram ringtu tam tak te zingah pawh hian Good Friday Kum tin mai kan hmang thin a, Lal Isua Krista kan tana a tawrhna ram te kan ngaihtuah chhuak a, kan lung a chhia a, kan mittui a tla a. Mahse vawinia hian Lal Isua Krista tawrhna ringawt ah hian luang ral lovin kan tana tuartu Lal Isua Krista hi Pathian tak kan chhan min chhandam tura khawvel a lo kal. Pa ropuina thlalel zo lova mihringte ang chauha bawi dina bawi dina nihna dinhmun rawn luah a, khawvela rawn lang. Lal Isua Krista hi Pathian tak a ni tih kan pawm a pawimawh a. Chu Lal Isua Krista Pathian tak a ni tih pawmtute chuan vawinia hian thlarau harh tharna changin sual niin hriatna te, Lal Isua Krista a Pa a ni tih pawm duh lohna sual pai reng chu Lal Isua Krista'n ani chu ka ni tiin awi loh chuan in sual nei rengin in thi mawlh ang a tih kha. Chuvangin Lal Isua Krista awi duh lohna sual nihna te, inhriatna te, keimahni thil lo tihsual tawh sim duhna thinlung te, chu chuan min neihtirin piantharna kawng dikah min hruai lut thin a. Chuvang chuan vawinia hian Kraws-a an khenbeh pakhat zawk dinhmun hi a pawimawh em em. He dinhmun chelh thei tur hian vawinia hian Pathian nihna pawimawh zia hi chiang taka kan hriat a pawimawh a. Vawinia kan tana tuartu, kan tana a tawrhna ram te kan ngaihtuah chhuah rual hian Pathian meuh Tlawm taka keimahni ang chauh a rawn kal. Keimahni mihring dinhmun pangngai ai pawha tlawm zawk bawi nina dinhmun a rawn luah zia ram te. Hetiang ang khawpa Pathian inngaihtlawmna hian kan thinlung min ti keh sawm sela. Kan thinlung sak keimahni ngaihdan rama Lal Isua Krista hmuh kan lo tumna ram te min ti keh sawm sela. Messia Krista a ni tih a inpuan mawlh mawlh chung pawha amah awi duh lo tlat tu kan nih chuan vawinia hian Lal Isua Krista kheng bet nawn mai mai tu kan ni ang tih hlauhawm hle mai. Chuvangin Pilata hnenah meuh pawh Lal Isua Krista a inthup zo tawh lo va, Juda te Lal i ni em tia an zawh pawn Ni e, Juda te lal ka ni e tia a sawi ang khan, vawinia hian Lal Isua Krista chu Juda te lal Pathian tak a ni tih hi nghet taka kan pawm a, kan rin tlat chuan nunna kawng Lal Isua Kristan a min siam sak ve ah hian kan lut thei ang a, nunna thar kan chang thei ang tih hi vawinia ka sawi duh a ni. Chuvang chuan Kraws-a an khenbeh pakhat ang hian mahni nihna dinhmun dik tak hria a, inngaitlawm a, Pathian lam kan hawi a. Kraws a Lal Isua Krista thihna hian keimahni mihring rilru te min chinral sak a, keimahni ngaihdan ram te min pheh sak a, ama hriatna kan intuk luh theihna turin vawinia kan thusawi te Lalpan kan zatan malsawm rawh se. Amen.